Awle, 2024 kum thar Isua Krista hmingin chibei ka han buk vek a che u. Vawinia chuan kum thar thuchah kan tih ang chu 2024 thuchah tlem zawng han sawi kan duh a. Vawinia thlirtu zawng zawng te he 2024 hi Lalpa in kan tan special taka min buatsaih kum a ni tih vawinia a tharin kan hriat tir nawn leh a. Tichuan kan tan hmain Hebrai hian Hebrai number hian awmzia a nei theuh ta a. Hebrai number pakhatna chuan eng nge entir kan tih chuan pakhatna chuan unity entir ta a. Unity. Tichuan pahnihna chuan eng nge entir kan tih chuan union chi hrang hrang infawk khawm a kha union a ni ta a. Tichuan a pathumna chu enge kan tih chuan Trinity, Pathian chu thum kawp pathum a ni kan tih kha. Tichuan palina, vawinia kan sawi duh taka chu palina 2024 a khi a ni ta a. Palina chu enge kan tih chuan leilung, leilungah chuan chhim leh hmar chhak leh thlang pali a awm ta a, chu chu leilung entirna a ni. Chu chu vawinia 2024 leh chumi number chu enge awmzia tih kha kan rilruah zawn a lo awm nghal thei. Vawinia a awmzia erawh chu Pathianin Thlarau-a Krista-a a pek malsawmna tam tak tinreng zinga tam tak hi he 2024 ah hian leilungin a takin i dawn kum a ni. Chu chu ring la, i ka in sawi thin la, Krista a Pathianin Isua Krista a min pek tam tak hi he 2024 hian a material in leilungah i dawn kum a ni tih kha vawinia hian thlirtu zawng zawng te ka inchah duh bawk a ni. Ka inhriat nawn tir duh bawk a ni. Chuvangin kumin hi engmaw ni kha thil danglam thlenna kum a ni. Thil danglam a thleng dawn. Kawl ramah pawh a thleng ang, Mizoramah pawh a thleng ang. Thil danglam, thil danglam kan tih kha inthlak thleng a nih chu. Inthlak thleng zalenna nangmah, nangmah phuar thei tur hrim hrim laka ta duh suh. Zalenna, zalenna kan chan kum thil Zalenna ah maw, hmasawnna ah maw, rahbi thar ah maw, a taka kan chan kum hi 2024 kum a ni tih hi vawiin thlirtu zawng zawng te ka inhriattir duh a, vawinia vawng tlat turin ka inchah duh bawk a ni. Awle, chu chu a nia chuvangin 2024 nizan darkhat Keini tunlai khawvel in kan chhiar dan chu nizan darkhat atang khan ni kan chhiar ta maw kan chhiar ta a, Bible ah chuan tlai lam dar ru atangin chhiar tan a ni kan tih kha. Eng pawh ni rawh se, eng ang chhiar dan pawh lo ni ila eng pawh ni se kum thar chu kan lo chuang kai ta. Chutah chuan Lalpa enge he kum tharah hian i mite emaw keimah pawh ni sela enge thuchah Ka pek chhuah ang a, enge ka tan thuchah sawi duh i neih tih kha ka zawhna a ni. Chutah chuan Lalpa chhanna ni a, keimahina ka rina chu vawinia ka sawi tur hi a ni a. He vawinia ka sawi tur hi 2021 khan kan ti ang chu. A min pek a taka chu 2021 kum tawp lam a nia, mar chu 2022 tan min pek kha a ni a, chu chu vawinia hmana min pek kan tih ang chu min pek a kha vawinia hian Lalpan tul a ti a ni ange, e ka rilruah a rawn thar leh vangin vawini 2024 ni hmasa berah vawinia thlirtu zawng zawng te he thuchah hmang hian kan inchah duh a ni tih kha hmasain kan thupui leh kan thupui lo pian chhuah dan te ka rawn share hmasa duh a ni. Tichuan vawinia hian Bible kan chhiar tura hi kan chhiar ngai miah loh Bible a ni dawn a, a Bible a kha ni loin a Mizo Bible a kha ni ka sawi ni. Chuvangin tawngkam Kheuh beuh kan ti dawn nge tawngkam mam lo emaw tawngkam i chhiar rual rem lo emaw awm anih pawhin min hrethiam ang a, a chhan chu hei hi mithiam ten an la ek en dik hrih loh a a raw tawp a lehlin kha a ni a, chuvang tak chuan eng pawh ni sela Old King James 1611 thuthlung thar a ni a, chu chu vawiin hian mithiam ten an la chul mam hrih loh. A raw a raw tawp kha a nia, engpawh ni sela vawinia chu chu Thuthlung tharah chuan ka rawn hmang anga, thuthlung thar ni lo ah kha chu a ni lovang. Mizo Bible hman mek te a ni ang tih erawh chu hmasa in ka han sawi duh hmasa a ni. Awle, vawinia chuan kan Bible chang chhiar tur chu enge kan tih chuan Luka Bungria chang 22 atangin kan chhiar dawn a, chang 30 pakaw zo thleng hian vawinia hei hi kum thar thuchah a ni tih kha hmasa in thlirtute ka inchah nawn leh duh a ni. Kan chhiar ang e. Luka Bungria chang 22 atangin, Ni khat chu heti hi a ni a, ani chu lawng chhungah a zirtirte nen an kal a. Ani chu tih chu tumaw? Isua chu a zirtirte nen an kal a, ani chuan an hnenah dil ral lehlamah sawn i kal ang u a ti a, tin anni chu an thawk chhuak tan ta a. Isua in a zirtirte hnena a sawi chu, Lo kawr u, Galili dil ah, dil ral leh lamah i kal ang u, i kai ang u tih kha a ni. A rawttu hi tunge? Isua. Khawiah nge an kai tur kha? Ral lehlamah. Chumi awmzia chu dinhmun atangin, awmhmun atangin awmhmun sawn a nih chu. Vawiin 2023 Lalpa in 2020 atang khan min dai kai sak ta, min dai kai pui ta. Vawiin ni thar Isua nen kan khual kan zin leh dawn a, ral leh lam kan kai leh dawn. Pathianin a thil tuma chu awm hmuna awm reng kha ni lo, hmasawn, rahbi thar, changkan, thlarau lamah pawh, khawvel lamah pawh thil zawng zawnga hmasawn chhoh, rah chhoh, kai chhoh kha Lal Isua thil tum a ni. Ral leh lam i kal ang u hmiang. Tunge rawttu Isua zirtirte rawt a ni lo, Isua rawt a ni. Dai kai rawttu hi Pathian a ni. Hmasawn tir duhtu che, rahbi thar rah tir duhtu hi keini ai mahin Pathian a ni tih kha vawiin en helai atang hian i han zir lawk teh ang u. Pathianin ngai i awm reng kha Pathian duh zawng a ni lo. Thang miah lova i awm kha Pathian thil tum a ni lo. Thang tur, hmasawn tur, ral lehlam bung thar, Kai tur zel kan ni tih kha vawiin hian a thar in hriat u. 2022 atangin Pathianin ah khan dah reng che a tum lo. 2020 atangin hnih thumah a hlangkai ang chiah chi hian kawng engkimah dinhmun tharah, rahbi tharah, nihna tharah hmasawnna min hlangkai kha Pathian thil tum a ni. Chhiar than leh ang, hnih thum. Mahse, anni chu lawngah an kal angin Isua chu a mu zal ta a. Isua chu lo mu zal ta. Mu zal ta kan tih khan hei Ul King James kan tih kha a muhil a tih tur kha nia, mahse mu zal tih kha Ul King James an hmang tlat a, a mu zal ta. Aw. Dil chhungah chuan dil chungah chuan thlipui lo thleng thla a awm a, anni chu tuia tih khah an ni a, anni chu tuia tih khah an ni a, hlauh hlauh thawn awmah an awm ta a ni. Vawinia dil ral lehlam kairawttu Isua a ni. Vawiin hian Isua nen lawng kan chuang alawm tih avanga thlipui lo tleh miah loh tura beisei tur kha a ni lo. Vawiin hian Pathian thu in ke ka pen alawm tih avanga thil zawng zawng tluang purh tura ngaih a ni chuang lo. Isua hian khualzin rawttu hi Isua a ni. Mahse Isua rawt mah ni sela thlipui an tawk tlat. Vawinia hian kan hriat tur chu ringtu tam tak chu chutiang chu ka hlawhtling lo a, ka hlawhchham a, chutiang chuan ka ni thei lo a, ka hmasawn thei lo a, chutiang chuan mi in min ti sawisel ka hlawh a, chutiang chu chi hrang hrang harsatna ka tawk, Pathian aw ka hriat hi a dik tak tak lo aniang. Harsatna ka tawk, he he pai rawngbawltu harsatna tawk, mi do reng hlawh mai chuvangin Pathian kohna tak tak a ni lo diang, a zirtirna kal sual a niang tih reng mai hi thil tam tak chu maw Setana min bumna a ni. Chung tianga harsatna i tawk a, mi do i hlawh a, harsatna chi hrang hrang thlipui i tawk a kha maw? I dawna kha thu tak a ni tih finfiahtu zawk a ni. I harsatna tawh kha. Tam takah chuan i aw, i ngaihthlak, i aw hriat, i ke pena kha a dik tih prove tu chu harsatna i tawh kha a ni. He 2024 ah pawhin Isua nen khual kan zin leh dawn a, Isua lawngah kan chuang dawn a, Isua in min promise lo, harsatna pakhat mah in tawk lo ang tih hi Isua min promise lo, Pathian in min promise reng reng lo. Ama thu eng ang pawhin za ah za in lo ken pen rawh. I ke ama thu a ke i pen poh leh harsatna a lo zual dawn, manganna a lo zual dawn, dotu a lo zual dawn, chung zawng zawng chu i kal dik tih prove tu a ni. Isua thu in an kal a, Isua an chuanpui a, mahse thlipui an tawk tho tho a ni. Chu chu eng awmzia? Isua nen ke an pen tih prove na zawk kha a ni. 2024 hi Isua nen lawng inchuang tlang phawt a, Isua thu a Pathian thu a ke i pen phawt a nih chuan thlipui a lo tleh ang, dotu a rawn kal ang, chi hrang hrang kawngkhartu tur a rawn kal ang, chung zawng zawng chu i kal dan a dik, i aw hriat hi Pathian aw a ni tih prove tu za za tih lo hriang che. Zam suh unau. Vawiin thlirtute u 2024 vawiin atang kan tan a. Zam suh Isua kha i lawng chuangpuitu a ni. I lawngah khan kan ti dawn nge Isua lawngah khan i chuang a ni. Kan lawn chuanpui hi pawimawh teh mai a nia. I lawng chuang mekah khan zawn ah lo kal leh chuan i lawng kha ti pil ang. Mahse i lawng chuang mekah khan Isua a awm a nih chuan i lawng kha a pil dawn lo. Chuvang chuan kan 2024 kan khualzinna tur, ral leh lam kan kaina tur, hmasawnna, rahbi thar, hriak thar thihna, malsawmna thar, hlawhtlinna thar, rawngbawlna thar, ke penna thar, i dawnna tura i ke penna kawngah hian Isua hi i chuanpui ni tih theihnghilh reng reng suh. Dona a rawn kal ang, chung zawng zawng chuan i kal dana dik tih prove tu te an ni. Zam suh, Isua i chuanpui. Zona i chuanpui lo, i lawng kha pil dawn lo. Isua i chuanpui, i lawng pil thei laka veng himtu tur kha i chuanpui Isua Krista a ni. Keu leh ang. Tin, anni chu a hnenah an va kal a, Isua zirtirte kha. Isua kha muhil tlat sia. Ani chu an kai tho a, Zirtirtu, zirtirtu, kan boral, kan boral, an ti a. Chutih lai chuan ani chu a lo tho va, thli leh tui sosang chu a hau ta a, anni chu an bang a, a lo reh ta mai a. Vawinia helai thu khan han let leh ta lawk ila, Dil ah khan an kal a ni a, dil a an tawh kha nge kha thlipui, thlipui tih ringawt khan i Mizo Bible ah chuan storm, storm a ni ta a, storm kan tih reh reh chu thli a ni lo a kan ti dawn nge, storm kan tih chu thil chi hnih inpawl a ni, enge tui leh thli inpawl a ni. An harsatna tawh kha engmaw? Isua leh a zirtirte khan lawngah an tawh kha engmaw thli kha ni leihnem an tawh tak tak chu an tawh tak tak chu tui a lawm. Mahse tuiah phenah khan enge awm kha thli a awm a ni. An tawh chu engmaw khawih theih hmuh theih tui kha a ni. Mahse khawih theih hmuh theih tui control tu phenah control tu kha enge awm kha hmuh theih loh thli kha awm a ni. Vawiin hian Bible ah hian tuna kan zir mek a thli a tih hi thlarau a ni tih ka sawi na a ni lo ania. Mahse thlarau lam atang kan zir turin a thli tak tak a ni, a tui tak tak a ni. Kha kha a dik maw? Mahse ka sawi duh point chu hei hi a ni. Bible ah hian thlarau kan tih reng reng hi Pathian thlarau thianghlim pawh, mihring thlarau pawh, ramhuai thlarau pawh, eng thlarau pawh Greek tawngah chuan pneuma tih vek a ni. Pneuma. Pneuma kan tih chu thli tihna a ni. Spirit a ni ta a, thli tihna a ni. Thlarau, pneuma tih chu thlarau, thlarau chu spirit, spirit tih chu thli tihna a ni. Chuvangin Bible-ah hian thlarau sawina atana hian thli te hman thin a ni ta a. Chutiang bawk chuan pneuma chu thlarau, thlarau chu thli ka tih kha. Chuvang tak chuan hmanraw tam tak hi pneumatic tools an ti ang. Pneumatic tools an tih chu thli tel bungrua tihna kan ti dawn nge ni. Thli tel bungrua entir nan lukham, hampur ang chi te a nih chuan kha khan pneumatic tools a ni. Thli tela hampur ngai chu veleh lukham a hman theih kha a ni. Khat atang khan entir nan tyre te pawh hi pneumatic tools a ni. Thli a ngai. Aw chu chu pneuma tih chu Greek tawng a nia thlarau sawina a ni ta a. Ka sawi duh tak chu thli kha thlarau a ni. Mahse chu Thlarau chuan enge a rawn hman kha khawih theih, hmuh theih tui a rawn hmang a. Chuvangin an tawhah kha harsatna Isua leh a zirtirten an tawhah kha thlipui a ni ta a, kaw Mizo Bible ah chuan sap chuan storm, storm a ni ta a, storm chu enge kha thil chi hnih inkawp, tui hmuh theih leh khawih theih, a phenah tui leh khawih theih leh hmuh theih chu tunge control kha, hmuh theih loh khawih theih loh thli, thlarau thi, thlarau ang bawka thli khan a control ta a ni chu. Vawiin hian 24 24 kan khualzin dawn a maw? Setanan a rawn bei dawn che, Setana chu spirit thlarau sual a ni, hmuh theih lo a ni. Tunge hmuh theih a rawn hman tur? I rawngbawlpui a rawn hmang mai thei, i chhungkua a rawn hmang mai thei, i nupa kar a rawn hmang thei, i fanau te a rawn hmang thei, khang zawng zawng kha mihring kha a rawn hmang a, a phenah tunge a rawn hmang kha? Spirit pneuma thlarau khan a rawn hmang a ni. Thlarau sual khan Isua khan chu an hmelma anmahni rawn beitu storm thlipuia chu engtin nge a tih? Enge a hauh hmasak zawk? Chhiar ang. Chuti lai chuan ani chu a tho a, thli leh thli kha a hau hmasa, thli leh tui sosang chu a hau ta a, thli. Isuan a ho hmasak zawk chu engmaw thli, engvang maw tui kha chu thli hmanrua chauh alawm. Tui kha chu an chungah pawh an kal lawm, thli in hmang lo sela tui kha chu engmah a ni lo. Mahse thli khan tui kha hmanrua a hmang a, chumi tui hmang chuan thli khan Isua leh a zirtir te kha hlauhthawn awmah a dah ta a ni. Vawinia 24 24 Isua nen kan khualzinna turah hian Isua lawngah kan chuang a, ral lehlam kan kaina turah hian Thli khan hmanraw tam tak hmuh theih a rawn hmang dawn a ni. Vawiin hian keini Isua zuitute leh Isua Calvary Cross hnathawh ringtute hian kan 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 pu ber, kan lal, kan unau min chhandamtu Isua hian tui a kha hau hmasa lo, thli a kha hau hmasa a ni. Vawiin hian nangmah rawn beitu, nangmah rawn dotu, nangmah chi hrang hranga buaina rawn petu, Mihringa kha a pawh a ni thei, hmanrua eng ang pawh lo ni rawh se, kha kha nang leh kein kan beih tur a ni hmasa lo. A phena thli thlarau sual zawk kha kan min chhandamtu, kan chhandamtu, kan Lalpa Isua Kristana a beih dan a ni. Nimin piah khan Krismas-ah Isua angin chhungkua i hmangaih ang u tih a khan ka sawi tawh a. Isua kha a unaute khan Messiah a ni tih an ring lo. Chuvangin thil mak va ti rawh, Jerusalem ah khian chu leh miten an ring ang chu, hetah i inthuh ruk a, engmah ti lo ang chuan miten an ring lo vang che tia deuh eu sawn tak khan a u leh naute khan Isua kha an ti a nih kha maw? Isua kha Messiah anga an ring lo. Awmzia chu meidil an kal dawn, chhandam an ni lo tihna a nih chu. Isua kha a thi a thawh leh khan, Khawnge Pathian ka ni lawm, min ring lo vei maw? ti ang khan Isuan a ti reng reng lo. Khawnge Pathian ka nih zia, ka thil tih theihna kan lang tir teng ti ang chi kha Isuan a ti reng reng lo u leh naute hnenah khan. A inlar a mimal te te in. Chhandam a nih tir a nih kha maw? Chhandamna a chan tir a nih kha. Kan sawi duh point chu enge kan tih chuan Vawinia hian Lal Isua in hmelma, amah dotute, amah beitute tharumin a mihringa maw, a hmanrua maw a bei let ve hmasa ngai lo. A phen a mi zawk zel, thli a zawk zel kha Isua'n a bei hmasa thin. He kan khualzinna ral leh lam kan kaina turah hian beidawnna chi hrang hrangin a rawn bei ang che. A chhan chu engvang maw? Pali a ni tlat, 24 24 a ni tlat, Krista a malsawmna a taka i dawn kum ral leh lam i kaina tur a nih vangin Setanan, Diabolan, ramhuai sual ten a tak i chan lohna turin inrinhlelhna in a tihkhah tir dawn che. Mahnia inrinhlelhna Ring tawk lohna, zamna, let leh duhna, rah leh lam kai ngai lo, kal ngam lo, let leh duhna thinlung a neih tirna tur che in thlipui chi hrang hrang rawn teh tir dawn a ni. Kha thlipui kha Isua nena kal in nih phawt chuan i kal dana dik a ni tih proof tu ni tih hre hrim hrim rawh. Ni ngana, chang 25 na. Tin, ani chuan an hnenah, Khawiah nge inrinna a awm? a ti a. Tin, anni chu hlauvin mak an ti a, Pakhat leh pakhat, Engah, eng ang mihring zia nge hei hi? Ani chuan thil thli te leh tui te pawh thu a pe a. an awi avangin an ti hlawm a. A zirtirte khan mak an ti a ni, tui leh thli kha hau. Vawinia thlipui i tleh khan Chanchin tha zawn a bung sawm chang sawm chuan engtinge sawi kha? Rukru chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Nunna an neih nan leh hniang hnar zawka an neih nan kei zawng ka lo kal a ni. Isua hian nun kan neih che che nan a lo kal lo. Hniang hnar taka kan neih zawk nan a lo kal a ni. Mahse rukru chu engmaw ti kha ru tur, tichhe tur, tihlum turin vawinia hian engvangin nge Isua nen khual i zinna kawngah khan thlipui a lo tleh? Rukru chuan engmah awm lohna hmunah rukru a peih lo. Rukruin engmah awm lohna hmunah a va rawk peih lo. Thil hlu, thil man tam a hriatna hmunah rukruin a va kal a, a va rawk thin. Isua nen ke inpen a, inkhualzin a, ral lehlam inkai a, hmasawnna chi hrang hrang a taka i dan kum turah hian Setanan chi hrang hrangin thlipui hmangin a rawn beih che kha, a rawn beih che hunah i hriat reng tur chu mi hlu i ni, i hnenah khan ruk tur mi hlu i nih vang a ni. Setanan mi hlu lo, ruk tur nei lo hnenah Setana kha enge a awmna tur chan? Rukru in engmah awm lohna hmunah engmah an ti peih lo, ruk tur awm hek lo. Ruk tur a awm chuan thil hlu awm tihna a ni. I hlut vang tak khan Setanan a bei che a ni. I hlut vang tak khan Setanan i beidawng a, mahni in ngai nep a, i nih tur ang ni pha lo a, i lam let a duh vang chen a bei zawk che a ni. I hlut vang zawk a ni. Beihna i tawh kha enge entirtu? Mi hlu i nih tih entirna beih tham, ruk tur tham i hnenah awm vang a ni. Tu mi hi engvang nge an beih loh? Ruk tur tham an nei lo. Chuvangin a rawngbawlna a tluang, a chutiang chut an tluang tih zawng zawng hi awt re re suh. Ruk tur an nei lo alawm. Setanan ruk tur, Setana ruk tham tur an nunah awm lo. Chuvangin ral lehlam i kai dawn. Tun enge in kai tur? Zona nen a ni lo ania. Isua nen ral lehlam in kai dawn. Chutah chuan thlipui lo tleh dawn. Thlipui a thli a kha. Kha tui ringawt kha bei suh. Tui hmangtu a phen ami thli a kha hrethiam ang che. Chung tianga i beih avang khan kei hi ka kal dan a dik lo niang, Lalpa hmaah ka sual leh ta nge, thil tha lo ka ti nge, ka nunah hian eng nge buaina, ka thlarau lamah hian ka chak loh vang a mi? Ti suh, thlarau lamah i kal dan a fuh vang, thlarau lamah i chak zawk vang in Setanan a bei che a ni. A than chu a taka 2024 a taka i dawn kum. Chu chu Setana chuan ringhlel tur a duh che, Setana chuan mahni inring zo lo tur a duh che, let leh a chang zo lo tur a duh che. Khang zawng zawng harsatna i tawng kha i kal dik zia proof tu a ni. Chung tianga harsatna i tawh hunah i hriat reng tur chu ruk tham tur ka lo pai a ni tih i hre rawh. Ruk tham loh pai kan ni palh ang tih hlauhawm zawk. Ruk tham kan pai a ni. Mi hlu i ni. Ruk tur i pai a ni. Rukru in engmah awm lohna ah ruk an ru peih lo, ruk tur an nei lo. Rukru chuan thil hlu, thil man tam, thil tha awmna ah ruk a ru thin. Setanan a, Satan chu rukru a ni a, i hnena thil hlu tak kha ruk a duh a ni. Vawiin hian ruk tir phal reh reh suh. A chhan chu i chuanpuia kha Krista, chhandamtu, lei leh van siamtu, chungnung ber Pathian a ni tlat. Kan chhiar chhunzawm leh ang, chang 26. Thlipui hau teh ta, thlipui hau reh ta, chang 26. Tin, anni chu Gadarin mite ram an va thleng a, chu chu Galili pelh ep epa awm a ni. Maw? An kalna hmun kha Galili pelh epa awm a ni. Tin, ani chu khawmual lamah a kal chhuah lai chuan khawpui atangin mi pakhat amah Rawn tawk a awm a, ani chuan rei tak ramhuai a nei tawh a, aw ramhuai a nei tawh a, eng kawr mah a ha lo a, engmah pawh eng inah pawh a cheng hek lo, mahse thlanah te a awm zawk thin. Ulkhing Jem ania a el a elh viau a, a Ulkhing Jem-a pawh hi va chhiar a ulh tak a ni, kha kha mam taka lo leh kha. A duhawm viau nan mahse tha interpretation a ni lo a, interpretation hi chu a sawi tum a, Duh dan dana a sawi tum a thelh loh a ziah theih kha a ni. Mahse Bible hi chu Bible interpretation an ti ngai reng reng lo, Bible translation an ti. Bible translation chu a ngial ngana leh tawp tur kha a nia. A ngaihnawm a nawm awm lo maw? Chuvangin ka Mizo tawng thiam lo chu dah that a ngial a ngana ka hriat theih ang ve berin ka rawn ziak a nia. Engpawh ni rawh se, mithiam zawk ten Ensaktute kan nei a, ti thei hun te ni leh mam zawkin an la chul turah ngai ila, mahse kan hrethiam tho turah kan dah. Umm. Chuvangin ral lehlam an va kai khan tunge lo hmuaktu an neih kha mi ropui tak a mi, kha rama hruaitu ropui tak leh hmingthang tak a mi lo hmuak kha ni nang, tunge lo hmuak kha mi ang lovin a lo hmuak a nih kha. Nuai a tia kan hriat kha. Chang 28, Ani chuan Isua a hmuh chuan a au chhuak ta a, ama hmaah a kun thla ta a, aw ring tak nen chuan, Isu, nang Pathian chungnung bera fapa, kei hian nang nen enge tih tur kan neih? Kei hian nang ka ngen a che, min ngaisa lul suh tiin. Hemi tawng hi tunge? Thli a ni tawng tawngtu hi, thlarau a ni tawngtu hi. Tu hmang nge tawng kha? Tui anga mihring nuaia taksa hmang khan thlarau a tawng a, Isua hnenah, Min hneisa suh, khuarkhrum mawng nei luah min peih hluh suh, tiin an ngen a nih kha maw? Chirang, Ani chuan chumi atang chuan ramhuai bawlhhlawh chu kal chhuak turin thu a pek. Tawh avangin chu mihring chu ramhuai chuan vawi tam tak chhung chu a man fo thin a ni. Ani chu khaidiat te leh kawl te nen phuar beh a ni a, ani chuan a phuarna te a ti chat a, ramhuai hmanga thlaler chhungah tawh a ni thin. Isua lo hmuaktu kha mi ropui a ni lo, khawvel mithmuhah. Ral lehlam i kai hunah khawvel mithmuah mi ropui an ni lo mai thei. Khawvel mithmuah i rawngbawlna kha a ni lo mai thei. Khawvel mithmuah tehna ropui tak a ni lo mai thei. Ral lehlam i va kal i va thlenna chan te, ral lehlam i va kal a lo lawmtu te, ral lehlam i va kal a i tih te kha khawvel mithmuh chu a ni lo mai thei. Khawvel mithmuah mi ang lo an ni mai thei. Khawvel mithmuah mi ngaihsan awm lo an ni mai thei ni hepa ang hian Isua leh zirtirte ang hian. Che ro khan nen khan lo buak vut vut lo reng reng. Kan hriat theuh kha Nuaia khan lung nen lo vawm a thum ni kha saruak mi ang lo ramhuai man khan a lo hmuak a nih kha maw. Tin Isuan ani chu a zawt a, i hming enge ni tiin tin ani chuan Legion a ti a. Legion tih hi Greek sipai battalion ang deuh a ni a. Sipai sang nga vel an awm thin a, aw Mizo Bible ah chuan Nuaia kan ti mai maw, Legion awmzia chu sipai sang nga vel an awm thin tih a ni. Ama chhungah ramhuai tam tak an luh avangin a hmingah khan Legion tih an vuah a ni. Chang 31 na, Tin, ani chu khuarkhrum mawng nei lo chhungah kal chhuak tura thu pe lovang tih anni chuan an ngen a. Isua khan kha ramhuai kha khuarkhrum mawng nei loah a peih lut ang tih an hlau avangin Peih lut lo turin ramhuai ho khan Isua an ngen a ni. Ramhuai hian Isua hnenah an tawngtai. Isua'n an ramhuai tawngtaina a chhansak em en ang. Chang 32 na, Tin, chuta tlang chungah chuan vawk rual tam tak chawpek lai an awm a. Tin, ani chuan anni chu vawk Chhungah te lut turin a phal ang tih anni chuan amah chu an ngen a, tin ani chuan anni chu a phal ta a, a ulh turu hei hi mahse kha kha a ziah dan ang chiah a nia, chuvangin keima hmuh danah chuan a mam a maw mam lo maw a sap ho pawh a original pawh a mam chuang lo kha a ni ta a, kum zatel 1611 an ziak tawh. Keini ai hian mam tur chuan an siam thiam khawp ang mahse an sang an siam miah lo Bible lehlin zawng zawnga King James hi hralh tha ber a la ni. A chhan chu engvang maw? Pathian hriak thih kha a nei tlat vang a nia. Umm. Chang 33 na, Chutih lai chuan ramhuai te chu mihring chhung atangin an kal chhuak a, vawk chhungah te an lut a, vawk rual chu hmun awia dil chungah dil chhungah chuan rapthlak takin an tlan Thla chiama tin thaw thei lova siam an ni ta a. He nuaih a chhunga ramhuai hi tlem berah 2000 vel a ngaih a ni. A chhan chu vawk kha 2000 ni maw Budangah an ziak a. Budangah khan 2000 vel tih ni vang khan a kaw chhunga mi ramhuai 2000 vel tur a ngaih a ni. Engvang maw? Vawk kha 2000 vel a nih vangin kha kha. leh bu dang chanchin tha bu dangah an ziak a, vawk 2000 tih kha chu. Eng pawh ni sela, he hnuaia chhunga ramhuai hi eng mizia nge, eng ramhuai nge tih a hriat theihna chu ramhuai rere chu an mizia atangin a lang ta a, tlangpui thuin. Chuvangin nuaia chhunga ramhuai hi mahni inthat ramhuai a ni, suicide spirit a ni. Engtin nge chu chu kan hriat theih? Nuaia chhung atanga a hnawh chhuah, nuai pawh kha en ila mahni leh mahni Lunghriam ten an at a nih kha maw? Chu mai ni lo, a hnen atang an tawh chhuah chiah khan vawk kaw chhung an lut a, vawk ho khan tinge awm kha kham an zuang thla vek. Chumi awmzia chu mahni in suicide, mahni in that thlarau a ni. Ka kha vawinia thangthar, thalai, mi tam tak chhunga a luh khan mahni in that an lo neihna chhan kha a ni. Kha kha suicide spirit an ti. Mahni in that thlarau. Awle. Chang 34 na. Tin, anni, anmahni chawmtute chuan enge eng ang tih a nih chu chu an hmuh chuan eng ang enge tih a nih chu an hmuh chuan an tlanchhia a, an kal a, khawpui chhungah leh ramah chuan an va sawi a. Chutih lai chuan a ni enge tih a ni, an ni enge tih a nih hmu turin an kal chhuak ta a. Isua hnenah an lo kal a, a hnen atanga ramhuaite chhuah tir a ni tawh a. Isua ke bulah thu chungin, Isua ke bulah thu chungin thuam a ni a, ama rilru dik tak a awm chu an va hmu ta emaw, ama rilru dik tak, a rilru ngai a awm leh tihna a ni. A tir kha chuan a a ramhuai at tirtu thli ah kha an paih chhuah hnu chuan he pa kha a rilru dik tak rawn pu lehin silhfen te silin a awm leh ta. Tin, anni chuan an hlau ta a. Chu chu hmutute pawh chuan ramhuaite atanga neia chu eng ang hmangin nge tihdam a nih an lo sawi bawk a. A khirh maw hei te pawh hi, mahse ka kha a sual a a hriat thei em theih tho chuan ka hria a. Chutih lai chuan Gathering chheh vela mipui pumhlum chuan ani chu anmahni atanga chhuak turin an ngen chiam a, Isua kha an khua atanga chhuak turin anni chu hlauhna nasa tak nena man an nih avangin an an lawng chhungah an kal chho a, kir leh ta a. Tunah ani chuan Amah nena awm theih nan tiin a hnen atanga ramhuaite chhuah tira khan Isua a ngen a. Ram nuaia khan Isua hnena awm turin a ngen a ni. Nimahsela Isua'n ani chu a tir bo ta a. Nangmah, chang 30 pakuana, nangmah in ngei lamah haw la, nangmah hnenah Pathianin engtiang nge thil ropui a tihsak tawh che hi hmu rawh tiin tin ani chu a kal A a kawng chu a kal a, a kawngah chuan a kal a, maw a kawng chu a kawng chu a kal a, a kawngah chuan a kal a, khawpui pumhlum tuanin Isua'n a hnenah engtianga thil ropui nge a tih tawh chu a puang zar ta a. Hei hi han sawi ta ila. Isua khan a hriat reng a chu Isua kha lawngah a awm a, a muhil a ni. Engvang nge lawnga muthilh? Isua engkim hretu chuan he thlupuiah hian a naute, a zirtirte hi an boral dawn lo a ni tih hi a hre chiang a ni. Chuvang a muhir a ni. Chuvangin 2024 kan khualzinna lakah hian Isua Krista anga he rilru Isua Krista awm ngeia kha nangmahnia awm bawk rawh se tih ang khan vawiin Krista rilru hriata kan khualzinna hmunah hian Isua kan chuanpui ni tih hi vawiin i hre tlat ang u. Chu mai ni lovin Isua khan a thil tih tum chu nge kha ral lehlamah khan mi pakhat a awm a, chu mi pakhat chu khawpui sawma chanchin tha rawngbâwl tura Pathian hriak thih mi a awm a, mahse chumi ti thei lo turin Setanan a man a, a man mai ni lovin mi ang lovah a siam a, saruakin a awmtir a, thlan a awmtir a ni. Chu chu Isua in a hmuh khan He pa hi ka phelh zalen chuan khawpui sawmah he Setanan a man nuaia hian khawpui sawmah chanchin tha a hril thei dawn ni tih a hriat avangin Isua'n ral lehlamah i kai ang u a ti kha a ni a. Mahse chu taka chu thli ramhuai chuan a man mek nuaia kha phelh a nih chuan khawpui sawmah khan chanchin tha a darh ang a, mi tam tak te chhandamin a awm ang a, Pathian ram a lo zau dawn tih a hriat avang khan Isua leh a zirtirte kha kal thei lova thlipui hmanga tihbeidawnga kirtir kha a program a ni. Vawinia hian ral lehlamah Pathianin nangmah hmanga thil ropui tak tih tur a nei a, chumi i tih chuan i tan, Krista tan, Pathian tan, mi tam tak tan Lalram chhandamna min an chan tur hi Setanan a phal lo a, chumi i daikaina tur kalkawngah chuan thlipui a lo tlehtir a, mi tam tak chuan ka sual vang a niang, chuti vang a niang, rinna chak loh vang a niang chi hrang hrangin mahni inthiam loin an let leh thin a. Pathianin an hmaah Pathianin a mi saltangte chhuah tur emaw, an tana hlawhtlinna a dah te emaw, chi hrang hrang a dah kha thleng pha lovin an tir leh thin. Mahse, nang leh kei hi sang nih 24 ah hian kan chuanpui hi Isua Krista a ni tih hriain kha thlipui phehna thli, kha storm phehna thli a kha Isua Krista nen vawiin hian nang leh kei hian kan nei a ni. Chutah tak chuan Isua i dah kha thlipui a hauh reh tawh hnu khan tunge va hmuh kha nuaia kha nuaia kha va hmuh a, kha nuaia man bettu nuaia kha a ni ang tura ni thei lo tura siamtu thli nuaia kha chu tui ang chauh hmuh theih khawih theih hmanrua nuaia mi ang lo a siamtu saruak a awmtirtu thli thlarau sual a zawk kha a hnawt chhuak ta a, chu veleh nuaia khan Isua zui tuma Isuan ngai lo, min zui suh, i chunga ka thil tih hi eng ang nge ni tih khawpuia puang rawh. Isua kha khati khawpa thlipui hau reh a, ral lehlam kal si, khaw chhungah pawh a va luh thu kan hmu lo. Nuai pakhat chiah kha a ti zalen a, kir leh daih. Engvang nge? Nuaia mi pakhat a tih zalenna khan khawpui sawm a ti zalen. Engvangah maw Nuaia kha khawpui sawma chanchin tha hril tura hriak thih Pathian kohna dawng a ni. Mahse chumi ti thei lo tura Setana man beh a nih avangin Isua in Nuaia kha mi pakhat chauh in a hmu lo, khawpui sawm angin a hmu a ni. Chuvang tak chuan Pathian tan, Isua tan Nuaia mi pakhat chauh mihring mithmuh a nia kha khawpui sawm level a ni, a hlu a ni. Chumi mi hlu taka chu phelh tura kal taka Setanan mi hlu an nih tlat avangin rukru angin ruksak a tum a ni. Vawiin hian beih i tawk em? I beih i tawk, beih tawk i ni em? Beih i la tawk zel dawn pawh a ni thei e, i tawk tawh pawh a ni thei, i hlut vang a ni. Mi hlu chauh kha rukru in ruk a tum, rukru in a thik, rukru in ruk a tum, Setanan a tih phal lo, Setanan a thik thin. Chuvang tak chuan Isua in kha mi pakhat a va phelh kha khawpui sawma chanchin tha hril tluk a ni. Chuvangin Isua let leh daih a ni. Nang leh kei, he sang nih 24 kan daikaina turah hian Setanan daikai phal lo. Engvang maw? Nang leh kei hmang hian Pathianin thil ropui tih a duh. Mite hnenah chanchin tha halo te hnenah chanchin tha hril a duh. Mite sal tang te hnenah sal chhuahna duh an duh. Chung mite chuan midang te hnenah hril chhawm ve leh tura hriak thihna dawng tam tak phelh turin Pathian nang leh kei hi min ko a. Setanan a phal lo. Beidawng turin dona chi hrang hrang, thlipui chi hrang hrang min bei. Zam suh, hlau suh, i chuanpui kha Isua a ni. Sang hnih 24 hi a taka i chawn kum a ni. Chutah chuan hei Marka bunga chang 19 20 ni chi te khan khawpui sawm ka tih kha la nuaia kha engtinge ka sawi theih. Marka Marka bunga hian kha nuai chanchin Isua Galili an dai kai tho kha sawi ania. A tawi nan ka rawn chhiar mai dawn chang 19 atangin Marka bunga eng pawh ni se Isuan amah chu a phal sak lova mahse a hnenah i inah I thiante hnenah haw la. Tin, anni chu Lalpan i tan engtiangin thil ropui takte a tih tawh leh i chunga lei natna a neih tawh kha va hrilh la, a ti ta a. Tin, ani chu a chhuak ta a. Tin, ani chuan Dikapuli-ah chuan Dikapuli-ah Isua'n a tan engtiang In thil ropui takte a tih tawh chu a puang zar tan ta a, mi zawng zawng chuan mak an ti hle a. Decapolis tih khi kan hmu ang. Decapoli tih khi search chhu ula, Decapoli tih awmzia chu khawpui sawm tihna a ni. Chuvangin he nuai hian khawi ang nge Isua na a chunga thil tih kha puan kha Decapoli, Decapoli tih chu engmaw khawpui sawm infuan khawm kha a ni. Chu khawpui sawma chanchin tha hril tura Pathianin a hriak tih a kha ko a dawng a kha ti thei lo turin Setana khan, suicide spirit khan, mahni inthat thlarau khan mi ang lo a siam a, thlanah a chentir a, saruakin a siam a. Isua'n he mi pakhat hi ka phelh chuan khawpui sawma chanchin tha Khawpui sawm nena hlutna level khat a ni. Khawpui sawma hlu chu nuaia kha a ni. Mihring min hmuah chuan mi ang lo a ni. Mahse Pathian min hmuah chuan khawpui sawma hlu a ni. Vawiin mi hlu te chauh a ni Satan-in a beih ni. Vawiin nang leh kei Sangni 24 khual kan zin dawn. Isua lawngah a ni nang leh kei kan chuan. Isua hian kan chuanpui a ni. Kan theihnghilh loh tur chu Isua ka chuanpui ni tih theihnghilh reng reng suh. Nang leh kei Pathian kan chatuan hi min chhuahsan dawn lo, min awmpui reng dawn. Mahse kan harsatna, kan problem chu maw min chuanpui tih kan theihnghilh thin. Vawiin hian chatuanin hriak che, nitinin hriak che, a chuanpui thu te hi nitin inhrilh thin rawh. Mi hlu tak chauh a ni. Rah leh lam i kai, rah leh lam an va kai khan lo buaktu chu nuaih chauh kha a ni. An va thawh ah chu nuaih chauh kha ni zalen nan pek a ni. Mahse nuaih hmang khan khawpui an zah nge kha khawpui sawm a ni. Vawiin nang leh kei hmang hian rah leh lam kan kai dawn Isua nen. Kan va kai hunah khawvel mithmuha kan hnathawh hi ropui tak a ni kher lo vang. Mahse, kha i thawh khan midang hnenah, midang hnenah a hrilh chhawng leng a, chu chu ni, nang leh kei kan hlutna chu. Setanan chu chu a phal lo. Ti lo turin Setanan chi thlipui chi hrang hrang rawn tleh tir dawn. I chuanpui kha Isua ni. Theihnghilh suh. Isua kan chuanpui reng chung pawn harsatna kan tawk. Mahse, kan hriat reng tur chu Isua kan chuanpui chhung chu harsatna hi kan hneh. Chuvangin, Isaia bung 54 chang 17, Nangmah beihna tura thiam cher, hriam cher reng reng a sawh lovang. Lei tin, lei tin reng thupawia nangmah rawn khingtute chu thiam loh i chantir ang. Chu chu Lalpa chhiahhlawhte rochan chu a ni a, an felna chu ka hnen ata a ti, Lalpan a ti. A ni, Lalpan a ti. Vawiina i chanbo chu hei hi a ni. He 2024 i khualzinna ral lehlam i va thlen a, Lalpa kut chak mite chhanchhuahna tur, Lalpa kut chak a taka i dawnna tur khamah hian beidawng tura nangmah rawn bei zawng zawng te hi i chuanpui Krista a nih that avangin rawn beitu zawng zawng te hriam hrei reh reng mah thil reng reng hi engmah lo an ni vek. Chuvangin he 2024 hian a tawp bernaah chuan Jeremia bung thum chang 15, Beram pu tha neitu atan kan duhsak bawk cheu ni. Vawiin Lal Pathianin eng nge tih kha, Ka beram, ka lungdum zawng tak beram pu te ka pe ang che u, anin hriatna leh hriatthiamna te in an chawm ang che u. Vawiin 2024 ah Pathianin a takin Krista a pek che a chantir dawn che a, chutah i mamawh chu Berampu a ni. Berampu kan tih vang khan i local pastor kher kha ka sawi na a ni lo. Thu zirtirtu, chawmtu tha, thu tha min zirtirtu kan mamawh a ni. Vawiin hian rawngbawltu pastor te hian Kohhran hruai phet tum suh, Kohhran hruaitu kan ni lo, Kohhran chawmtu kan ni. Kohhran hruaitu chu Kohhran upa, Kohhran chawmtu chu pastor rawngbawltu te kan ni. Pathian thu in kan chawm ang. Vawiin i mamawh chu maw pastor a ni mamawh. Hruaitu a ni lo, pastor hruaitu chu an hruai, pastor chu a chawm dawn che. Eng nge a chawm ang che? Hriatna leh hriatthiamna tih khi. Hriatna kan tih chu knowledge kha a ni. Bu atangin, thu tha atangin i hre thei. I hriat apiang hi i hrethiam lo thei bawk. Mahse pastor tha chuan hriatna a pe ang che nga i hriatthiam dan turin a zirtir bawk ang che. Mahse finna awm leh a. Thupu, thufing i chhiar chuan hriatna a sawi anga, hriatthiamna a sawi anga, finna a sawi bawk ang. Hriatna chu lehkhabu tha atangin i hre thei, mi thusawi atangin i hre thei. Mahse, i hriat zawng zawng hi i hrethiam lo thei bawk a. I hriatthiam chuan hriatna i nei a, hriatthiamna i neih bawk chuan finna chu pastor-in a pe thei lo che. Engvang maw? Finna kan tih chu i hriat, i hriatthiama kha a taka hman chhuah kha a ni. Finna chu nangmah kutah a awm. Chuvangin he 2024 i khualzirna kawngah Pathianin Pastor tha, Pastor tha ka tih kha tu pawh a ni thei, a kohhrana inkhawm kher kha a ni chuang lo, ka sawi duh taka chu thu tha hla tha zirtirtu, hriatthiam tirtu che pe che sela, a taka hmang chhuaktu mifing tak lo ni bawk ang che. Krista i chuanpui tih kha hriain he 2024 lawng ral lehlam i kainaah hian I chuanpui hi Zona a ni lo a, Zona chu ni sela i lawng kha ti pil ang. Mahse Krista min chhandamtu a nih tlat avangin chu chuan ral lehlam a kaipui hrim hrim che. Isua khan thlipui tlawk mah sela, a zirtirte kha ral lehlam a kaipui a ni. Kan Lalpa Isua Krista chuanpuitu che hian ral lehlam a kaipui dawn che a ni. Zam suh la, he 2024 ah hian Lalpan i hnena a sawi tawh zawng zawng thutiam zawng zawng te a taka i chan kum a ni. Lalpan malsawmin ti chak sela, huai takin awm la, hnehna la zel bawk ang che. Ngaithlatu zawng zawng te, thirtu zawng zawng te Lalpan a thar malsawm theuh cheu rawh se. Amen. Ka lawm e.